Hello everyone guys, welcome back to my YouTube channel. Han ti ve le la. Chi bei vek ule in lo dam tlang em. Hei vawiin chu dawr lampangah kan che tla dawn a. Vawiin chu bul ka rawn tan ve nih hi. Hei het lamah hianin kan pa a awm a. Hei an pho chhuak mek. Tunlai chu hei dawrah kan awm khat a kan nupa hian. Dawrah hian kan awm khat a. Hei in hmuh ang hianin bungrua hi ah bel hi kan hawng thar leh nasa tawh a ih hei kan dawr hi nikum lamah te pawh kan vlog na lamah te kan rawn dah a ih khaw hran atang te keimahni vlog lo en a ih kan dawr mai rawn pan vang vang hi rawn rawn zin remchang ang chi te pawh kha min rawn pan nasa em em a Aizawl Sialsuk tih te leh hei khaw hrang hrang ang chi ho kha. Ih nikum lama min lo dawrtu te zawng zawng chungah khan kan lawm em em a min dawrtu te pawh khan an hria ang a eng nge ih theih ang tawka kan tih tlawm zia mitin ban phak ang zel a eng nge kan insiam rem zia te kha maw khang te kha an rawn hria a in an rawn hmu vek ang a chuvang chuanin insawi theihna lam ni lovin. Min lo dawr ve leh theuh ang a hei mipa t-shirt nghawng nei ang chi kha maw ka lo dah tawp rawh ka lo ti ang aw thinchhe lutuk mipa t-shirt nghawng nei ang chi kha kan hawng a vawiinah. Chung te chu a then steam te a ngai a a then kan pho chhuak tawh bawk a hei hei heng ang chi ho hi maw ui lang thei lo hei heng ang chi ho hi a ni ta a ih tuna kan thawmhnaw kawl ho hi nakinah chiang zawkin kan rawn ti lang ang a tin ih hei t-shirt nghawng nei kan hawn te pawh hi kan han khai chuang a vawiin lam atang en leh char char thei a kan hawng tawh lo. Chengzali chauhin kan hawng a, hei sale hi ni khat chhung sale ang te kha kan nei dawn ta a ni. Chumi chumi ni ah chauh chuan 24 hours chhung chauh a man tlawm zawk a lei theih tur ang khanin kan rawn sale thin dawn a ni chu maw. Chung te pawh chu min lo ngaihchan sak ang a, tin IG lamah khanin ih kan sawi leh duh lawk chu IG lamah khanin kan account kan dawr account kha Ibis collection kha. Khami page kha min lo follow sak ang a nakin a description leh comment ah khan kan dah dawn nia a lo thlir zel ang hei chet tur kan ngah lutuk e turu lutuk turu lutuk maw lo hawi teh hawi teh khi a muk tun tawh mai hei sale nang duh kha chuanin in lo chan ve char char a ngai dawn a ni aw. IG lama min lo follow kha fuh ang. Aw hei le kan in khai fel dawn a ka tawng hi a zawi deuh mai thei a tawng rin a ngai lutuk a inchungah khian generator an on a bengchheng lutuk a ah in lo hre thei mumal lo deuh nih pawn min lo hrethiam dawn nia ne min lo thlir ru hei ka inthlep fel dawn nasa a ni kan nu phei chu khu a inthlep nasa tawh a ni ih kan nu aw ka pasal aw ka ti kan nu a ka tawng sual thin a tih angah hian kan thlepui ve nge ka thlepui lo chuan mi phut nasa thei bawk sia maw kan thlepui ve lawk nge Thleh fel tur ka tia kan khai zawk dawn ni ka rawn sawi leh lawk a nih chu. Min lo thlir zel dawn nia. Ani aw tiraw. Thian Pathianan dawmin lo nghah pui a hei ani hi kan model pa kha a ni. Kan video thar ber a kan model pa kha a ni mipa kha chang thiam zet mai kha a ni. Dawr chu muk tha khawp mai. Chuan hetah hei a numa nghak hi a rawn lut phei hlawl mai a ni hei hi hei kan dawr building neitu te hi an nia tihianin thla hnih dan zelah a luah man te hi min englo a thla hnih hi min free zel a ni kan lawm tak zet zet a ni hei kha englo tu zet tam mai sia e pawn lam kan la chhin lawk ang pawn lam pawh an khai teuh tawh mai a. Ka nu hi a chau deuh hlek a la rawn phei lo rawn phei har lutuk a. Vitea David Ralte Vitea Vitea put put Aw hei bungrua hi Kan ngah khawp mai hei an hawi kual ila a khat vek a kan dawr chhung hi a thim mup mai hian a hriat mai a chuan hi chu a hma pawn ka sawi thawk a re thi engmah hi ka hre lova kan nu in a sawi leh dawn a ni e a eng lai ah i awm kher a a reflect vek alawm tikhan. A ret vel sawi lawk teh. Heng ho hi i smart pants ul ang chi kha ni ta kha sik lai kumina kan hun tho ania kum tir lama kan hawn kha heng hi sawmnga hi kan sel duh a ni a. A tha ni aw sawmnga chuan a khawiah mai hmu dawn lo sawmnga chuan. Hei heng ang chi ho khi a ni ta chuan heng hi easy pants easy pants ho hi zathum hei hi mipa vek mipa easy pants a ni ta chuanin heti lamah hianin ah hei ul te ul lo te pawh hei kawr ban tluan ang chi ho kha maw heng hi sawmnga a ni bawk a chuanin heng ho hi ih coat coat hi zathum a tih nih chu hei a la tha lutuk e summer blazer ho kha maw inkhawmna atana hman theih ang chi ho kha a ni ta hei heng te heng ang chi ang kha hei te chu puan hi a ni del deuh mai kha ang chi kha a ni ta a tichuan hetlamah hian maw aw. He aw hetlama hian min hmu thei em hei heng ho hi wool pants tho kha nia hei a in ang lo ve nual ni chu maw heng hi sawmnga vek in kan sel leh mek bawk e a nalh hlawm khawp mai kan enkual zel ang. Jeans ho hi jeans hi heng zawng hi kan nei tawh a heng hi zathumin kan sel bawk a size hi a te deuh a maw jeans hi 27 28 26 27 28 ang velin an ha hei tleirawl laklawh ang chi ang kha hei ka ka fanu te ha tawk ang te pawh kha tam a ni chu maw tleirawl laklawh ho hak ang chi ang kha an ni chu tichuanin umm. Hetah kekawr bul kekawr bul ho hi zathum hei a kekawr bul hi maw a in mix nasa tawp a hei chu hei tshirt puan ang chi te kha a ni ta a chuanin hei a then hi chu hei a puan hi a in ang lo ve hlawm a ni chu maw. Zathum. Umm zathum vek hei heng pawh hei chhuk ang chi kha a ni ta a nih chu chuan heng hi t-shirt nghawng nei ang chi kan tih kha maw tukin a kan nghawng kan tih kha heng ho hi a ni ta a hei hi aw hawn thar a ni tukin a kan hawn thar heng ho hi cheng zali tih ang chi ho kha maw cheng zali kan ti leh ta thuai thuai nih chu kan ah ta em ni kan va han ti tlawm em. Chuan hetah kawrfual hi an la kual vel a, kawrfual pawh hi ih kan han chhiar anga ih zanga in kan ti hlawm tawh dawn a ni, cheng zanga vek an tawh dawn a ni chu kawrfual hi maw chuan. He lamah pawh hian hei a in tar khat phei vek kawrfual maw. Kawrfual hi a season chho tak tak dawn a, hak a hun chho dawn a ni chu. Chuvang chuanin in rawn kal tak a ngai ang chuan heng ho hi ah summer jacket ang chi ho kha a ni ta a a puan hi in ang lo hlawm a maw hei heng ang te a puan hi hei heng te chu nem thep ang chi kha a ni leh thung ta heng te hi pan over ang kha hei han uap chu tur ang kha awm lo ni chu maw hei. Zin velna hak ah te hian a nuam khawp mai kei pawn ka la a pali lai ka la kei pawn. Heng te pawh hi nalh khawp mai. Ha ka nuam lutuk. Thuak thuak ang a. Chuan a hnuai hi a hnuai hi a ni vek tawh a. Aw hei hi i summer jacket vek a nia chuanin heng hi cheng zahnih chu. Zahnih e tlawm lutuk. Chuan hei chu hei nachin a t-shirt nghawng nei T-shirt nghawng nei vek tho kha a nia kan chi kha a nia. Thuak ang aw. A then hi naw ngaia kan la nawt lo hlawm a maw hei a la dik fum fe lo hlawm a nih chu an mahni ang hi a a duhthusam in a la a la lang mawi thei lo zawk ta a nih chu t-shirt t-shirt hi zathum bawk a nia hei pawh hi kar hmasa a kan hawn hei engtin nge rawng a nalh lutuk heng te hi a var hi a nalh hlawm tawp a nia hei enge tunlai tleirawl ho chi ang kha incheina tak tak ang tur chi kha tam tak a ni chu hei a varah hian maw nalh hlawm lutuk chuanin hei heng ho hi. Train a direct hi tlem bag kan chah a hei hi hemi colour chiah hi a awm tawh a hei sangha zahnih chuan hei hei hi sangha zanga sunflower awm lai ni bawk ta chuvang hian vel lutuk ta ni chu hei hei te maw hei hi zaruk hi chiah hi awm bawk. Hei a soft tawp amah hi maw hei chuan heng te pawh hei hi sangha zahnih chain a direct vek heng hi maw sale thak thak lutuk hei a tawk tawp heng ho chiah hi bag pawh hi kan nei tawh ta nih chu tichuan toys ho hi toys ho bik hi hei te chauh hi kan nei tawh a heng hi kan lakna rate in kan hralh vek tawh tih kha kan sawi lang leh lawk ang a chuan thingpui cheng sawm ang. Coffee machine kan nei te lai chuan hei a hma inziak pawh i ti lang ve reng reng ila a bat thei lo tih inziak a nia. Chuan hei inhnuai lama ka dawr thenawm tur ka dawr thenawm nu tur. Ani hi 06 Nails Studio tiraw neitu nu a nia, in hnuaiah chiah hian a awm a, Serchhip ah chuanin i chhe lo tho Serchhip ah chuanin nail lamah chuanin hei kan chhuan bawr kha a ni ve ta a ni chu maw chuan in lo pan sup sup dawn nia a reh Amah hi mawi siali an tia chuan ko duat nan Mawi chatuan a ti. Mawi chatuan. He ta hi ka rawh lawk aw hei. Hei e kan nu te unau ho ka nu ho in an nu fa ho za ni hi hei. Mipa hei hei ten en ula mipa an awm miah lo. Chuvang chuan hei vang hi nia kei chu min duat em em ni. Mipa awm chhun ka ni mai a keimah hi. Ka duh duh ka in in ka ei chen chen mai ni. Chan maw hei hi. China tho China hi direct night suit ho night ang suit kha a ni ta. Hei size hi a kim tawh lo a ka lo ri va han che tak la ni. Hei heng hi Hei hi a ban bul hi sangkhat zahnih a ban tluan hi sangkhat zathum a quality hi a inthlau lutuk ania aw a to lo ti suh u A ban bul quality sangkhat inthlau zahnih lutuk a ban tluan sangkhat zathum. Aw t-shirt ban ang kha hei hi set of five ang kha a ni ta hei hi nulian hak XXL atangin an ha tawk ang chuan hei hi mipa mipa lian lam hei lian pui pui ang chi hei 3XL ania. Hei hemi colour pahnih hi mipa ah a awm a nih chu maw hei hmeichhia a ni lo hmeichhia maw in lo ti thin a steam lo current a awm deuh chiah hi ka hman ve chiah thil in awm ta bawk mi vlog lai lai a mak lutuk mai chuan hei hi a ban tluan duh thung aw hei pawh hi hmeichhia mipa hi chu ha kawp ve ve thei ta a chuan hei set of five tho a size a lian aw nu lian hak ang chi kha. Chuan hei hi nalh over ta nih chu hei pawi pakhat chiah awm tawh ta a a puan hi tha tawp hei a design hi maw hei a kekawr pawh hi a sei tha a tul lo zan a hei a sei tha khawp mai kekawr hi maw chuan hemi lo hi pakhat a la awm bawk a hei. Suit hi hemi pahnih chiah hi kan nei ta kan nei tawh a nih chu hei hi leh a rawng te hi a nalh a hei hi chu maw tawp tuna hian ka awt em em ta a mahse a to em avangin kan la lo ang a kekawr pawh fual tha hei hei hi train a bai an tar rih lawk mai. Hei hi suit XL XL vel nghak a nia hei hi chu large XL vel nghak hei hi sanghnih in hei hi sanghnih in kan phal aw. Hei inah ka haw thla ka zuin sil fai a vawiin chhun lamah kan t-shirt vel te aw t-shirt nghawng nei tiraw t-shirt nghawng nei lam te kan khawih nasa ta vang khanin ka zuin sil fai ve ka ti ka thlan an tla nasa lutuk a mahse ka chho a hei hei helai hi bag pahnih lian deuh deuh lo awm a hei hi dawr kawtah lo awm a thleng chho chiah a ka nam chho leh a ka thlan ta leh nghal vek a insilfai nawm zia awm lo khawp mai thin a hei hi mipa jeans leh cotton night wear a ni a kan hawng thar leh dawn ni lo en leh sup sup rawh u chuanin vawiin nia kan dawr hlawkna te chu kan lo duh tawk leh dawn mai tawh ang a kan channel te min lo thlir sak thin a min lo hlut sak thin a kan lawm hle mai a tin min lo thlir sak zel tur pawn a kan sawm duh tak meuh meuh bawk chu a tin ih hei helam pang serchhip lam rawn kal remchangin awm chuanin min lo dawr ve theuh turin kan sawm bawk che u ni in zavaiin mangtha mutpui vek ule.